Tunah chuan zawhna leh chhanna hun kan hmang dawn anga i Pathian thu ah hian hriat thiam loh te tam tak a awm a, amaherawh chu hriat thiam loh zawng zawng hi kan thlarau nun atan hian a tangkai vek kher lo a, kan thlarau nun than lenna tur atana pawimawh si kan hriat thiam si loh zawhna hun hi kan hawng thin a. Pathian Thlarau Thianghlim tanpuina in chung zawhna te chu kan chhang bawk thin a ni. Chu hun chu tunah hian kan hmang chho dawn anga a duh apiang tan he zawhna hun hi a inhawng a ni tih ka hria ila tumah kha inthlahrung lo ula Pathian thu ah hriatfiah thiam loh lai in nei nih chuanin i a zawh theih vek a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awi hi chu hmanah khan ka phone a ka zawt tawh a ni mahse a la chiang lo ka tia. Zarina ka lawm em em a life a min han hrilh theih tur hi Isaiah bung sawm ruk pumpui kha ih ka rilru hian a thleng ve nasa se mahse enge ka dawng sawng thiam lo in kan hria chu chu min hrilh theih turin kan ngen teh ang chu te Isaiah bung sawm ruk thu pumpui khan. Zawlna Isaiah bung sawm rukna thu pumpui min hrilhfiah sak thei engem a rawn ti a. Jerusalem la ropui tur zia tih kha thupuiah khanin ih Bible BSI leh Len Bible in hmang a nih chuanin a thupui pawh kha in hmu ang a. Hei hi engtik huna thil thleng tur nge tih lai kha chian ta phawt ta a. Pathian hun ruatah chuanin pakhatnaah chuan hei kum sangli thlung hlui a ni a, chiah chiah ni lovin bawr vel tih ang aw. Kum sanghnih hi Thuthlung thar hun kan tih a ni. Lal Isua pian atangin a intan a hei hi. Chuan a lo kal lehna thuthlung thar hun hi tawp dawn ni. Thuthlung hlui chu Adama siam a nih atanga enge Genesis a thil siam a nih atanga Krista lo kal len kar a nih chu kum sangli. Chuan hemi zawh hian Krista lo kal leh tawpah hian kum sangkhat emaw Sabbath kum hi a lo thleng dawn a ni. Hei hi Krista rorelna. Hei hi ni Christmas a an sawi chhuah leh fo thin a chu. Isaiah bung kua chang ruk kan hre vek tawh kan tan naupang lo piang fapa pekin kan awm ta rorelna chu ko kia chhuang a tia a ram chu zau zel ang a ti a ni. Inti ka thing thleng tur nge kha kha kan chhiar fo kan kur duah kan kan kurpui duah ta a chhan chu Helai kum sanghnih liam ta a a lo kal tum kha chuan kha kha thleng lem lo a ni. A nihna takah chuan khatih lai khanin chanchin tha Johana ziakin chhiar phei chuanin Lala siam an tum khan a tlan chhe daih. Tiraw? Lala siam kha a duh reng reng lo a. Jerusalem a ropui taka a luh kha Lal anga chawimawia a awm awm chhun a ni. A bak zawng chu do te a tawpah phei chuan rawng taka Calvary Cross a khen beh a tawk ta a. A chhan chu kum sanghnih liam ta Krista lo kal hmasakna kha chu Isaiah bung sawmnga pathum ti thleng dik turin a ni. Chu chu enge kan natna kan lungngaihna leh kan khawlohna zawng zawng phur a, a vuakna vual te min ti dam tur a rawn kal a ni. Mahse kum sanghnih liam hnua rawn kal leh hunah chuan rorel turin a rawn kal dawn. Chu rorelna chu kohhran te a inchan anga khawvel rorel sak bawk dawn a ni. Chu chu kum sarih hun chhung sakawlh hnena Lalpana pek pawh hi khawvel chunga rorelna hun a ni. Nihna takah chuan sakawlh chelek ringawt a ni lova Pathian ina khawvel a hrem hun tur a ni bawk a nih chu suahsualna vangin. Tichuan khawvel a hrem hnua a mi thianghlim te lawr a tih famkim tawh hnuah chuan vanah a mi thianghlim te rorel sak anga kum thum leh chanve chhung khan chuanin chutah chuanin kum sarih tawpah chuanin a rawn chhuk anga leiah hian a rawn tum tawh dawn a nih chu. Chiang em aw? Mi thianghlim lawr leh a lo kal lehna hi ngaihpawlh loh tur sawi fin hi a awm fo thin a. Mi thianghlim lawr tur a rawn kal a sawi reng reng hian lei a rap ngai lo. A hnenah a thlan te hi a hik khawm zawk thin. A lo kal lehna ah chuan lei a rap dawn. Chutih hunah chuan sakawlh sipai zawng zawng hi a ka atanga khan daih hriam tawn chhuakin a ti hlum dawn tih sa i thupuan bung sawm pakuain min hrilh a ni. Sam pahnihna kha lo chhiar bawk ula. Sam pahnihna leh thupuan bung sawm pakua hi thu in ang sawina a ni tih kha kan hriat a tul a nih chu. Chhiar mah ula in chiang telh telh ang. Awle chuan kum sarih tawpah chuan a rawn chhuk ang Olive tlang Zakaria bung 14 chang li an sawi angin a rawn rap ang a, chhak leh thlang zawngin a phel ang a, chhim leh hmar lamah phel khat ve ve a inthen ang a, tlang leh tlang inkara tlang inphel inkara ruamah chuanin a ke a nghat ang a, chuan a thlan a tlan a tlan sa. Mi thianghlim zawng zawng thuthlung lui leh thar a, ama ta zawng zawng tho leh taksa pu tawh te chu Jerusalem khawpuiah chuan a luhpui anga Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu khawpui atang chuan kum sangkhat chhung rorel ang. Isaia bung sawmruk hi he kum sang rorel a thil thleng tur sawina a ni. Kan hre thiam em? Aw, tun hun a ni lo. Tun hun sawina a ni lova, eng hun maw? Kum sang rorel sawina a ni. Chu chu nia hemi hi kan sawi duahna chhan chu. Aw, eng hun a thleng tur nge tih kan chian phawt loh chuan i rilru put dan kha thiam a har a. Amaherawh chu chu lai tak chu thil dang a awm leh ta a nih chu. Kum sang rorela thil thleng tur chungchang hrilh lawkna ni mah se, Mizoramin a them kan tem lawk dawn a nih chu. Maw? Chu chu rilrua hre reng chungin Mizorama thil thlenga hi Isaiah bung sawmruk thlen famkimna a ni lo a nia. Mahse Isaiah bung sawmruka thuziak a hi Zoramah hian kan dai dik dawn engemaw chen chu. Umm, hlimthlang a nih chu. Le, chhiar tan tawh ang. Tho la eng rawh, i eng chu lo thleng a, Lalpa ropuina chu i chungah lo chhuak, a lo chhuah tak hi. Tho la eng rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kum sang rorel hi Pathian mite, Pathian ropuina, Pathianin a thuam hnua khawvela an en hun a ni dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tih famkimin kan awm tawh ang a, Krista nen ro kan rel dawn he leiah hian. Tute chungah nge Beram Lalram chungah te kan ro kan rel dawn a ni. Chungte chu tute nge Israel tantu ram te an ni. Tunah hian khawvelah hian en tau la Israel tan hi chu ram tlem te an ni. Kut zung changah hian a thliah thei ang chu. UN resolution reng reng tun hnaiah phei chuan Israel do dal zawng hlir hian UN hianin thu a chhuah chat chat mai a ni. I in lo ngaihsak a nih chuan khalai kha in hre turah ka ngai. Bible hi historical document ah United Nations hian an pawm lo bawk. Aw, sakhaw bu chu sawi loh historical document ah pawh pawm lo a nih chu. Tho la eng rawh a ti. Tute nge a koh? A mite koh a ni Lalpan. Eng fate kan ni tih min hrilh bawk tiraw thuthlung tharah chuan. Eng fate kan ni a chuan tho la eng rawh a ti. En a hun tawh a nih chu. I eng chu lo thleng, tunge i eng chu Lal Isua Krista? Maw, khawvel a ka awm chhung chuan khawvel eng tu ka ni, khawvel eng ka ni. Mahse langin vana chhoh hnuah chuan Thlarau Thianghlim a rawn lei bawh a, khawvel eng in ni a ti leh daih. Kan hrethiam em khalai kha? Khawvel a awm chhung khan khawvel eng a ni, khawvel en tu pawh a ni. Mahse vanah a chho a ngai dawn tih a hria, ka chhoh hi in tan a tha. Ka han chho loh chuanin ka pa thlamuantu a rawn kal thei dawn si lo a ti. Chu thlamuantu chu tunge Thlarau Thianghlim a ni. Chu Thlarau Thianghlim chu ringtu zawng zawngin kan chang a, Lal Isua ina chan Thlarau Thianghlim bawk a kha ringtu zawng zawngin kan chang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Thlarau Thianghlim zarah chuan khawvel entu kan lo ni ve thei ta nih chu. Chuvain tho la eng rawh tih hi i mihring mihrinna in en tum rawh tihna a ni lo va, Thlarau Thianghlim nangmah awm aw zanina kan sermon nen khan a va inkung kaih tehlul em tiraw he zawhna hi a chhanna hi kan ti zawk dawn teh ang. Pathian Thlarau Thianghlim hruai kan awm chuan khawvel eng kan ni lo. Pathian thu kan awih hian maw khawvel hi kan lo en hi lo ni reng. I eng chu lo thleng a, Lal Isua lo thleng a, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuah tak he ti. Chuan Pathianin a ropuina a a kohhran ho te a thuam hun sawiina a ni hei hi. Chu chu harhna hnunung pawh a kawk daih hei hian. Ngai teh thimin leilung hi a khuh dawn si a, a ti em? Tunah hian khawvel hi thimin a khuh mekin in hria em? A ni tawh. Chanchin thar ah Mizoram chanchin ringawt pawh i thlir ula thim hi kan hnei a ni tawh. Mahni lawka Ramhlun Presbyterian Kohhran ina fak hla enge an Jubilee enge mawni an lawm. Mahse khawvel concert ang chin hu hu an ti. Maw? An suk dual dual dan kha khawvel kalphung a ni tlat mai a nih chu. Rock concert a maw tih mai tur a ni. Kohhran thil tih a lang lo reng reng kha tah khan. Chutiang chuan tunah hian Kohhran nge pawh i tlu mek a, Canada ram angah te chuanin mipain ka pi min ti rawh a tih chuan ka pi tih a ngai tihna dan an pass tawh a nih chu. Maw? Gender reassignment an ti. Mipa khan patling khabe hmul nei aw thum, sekpui khan ka pi tih a duh chuan ka pi tih a ngai dawn a nih chu. Chumi dan hnuaiah chuan khawvel herh tawh zia chu in hrethiam em? Kha khan i thim awm zia chu. Belgium ah chuan euthanasia dan an pass a, mi nungtlak tawh lo chhungkaw tana, khawtlang tana mi enge tangkaina nei tawh lo chawmhlawm ah chawmhlawm aw mai bakah natna benvawn nei avanga chawm reng ngai ang kha hnawksak an tih tawh avangin an nunna tih tawp theihna dan an pass a nih chu. Chumi dan hmang chuan maw dam tha lai reng pawh an ti hlum hmiah hmiah tawh tih lo hria ang cheu. Belgium ah khan case pakhat a awm a, chutah chuan an nu chu tlem a depression an tih rilru hahna a nei a nih chu. Taksa harsatna pakhat mah a nei lo, a hrisel pel. A fate pawh rawn miah lovin a doctor chuanin a coffee ah khan hnim hlum a dah sak a, chutia ni khaw hre lo a awm lai chuanin thihna injection a pe a nih chu, tur a pe a nih chu. Chutiang chuan tunah hian kan khawvel hi a thim telh telh a ni. Mawngkaw hur an hrang telh telh a, an pawr telh telh a tiraw. India ramah ngei pawh hei Mizoramah ngei pawh mawngkaw hur tana shelter siam tender an chhuah hman kha tiraw. Umm. Chuvangin chungte chu kan hria mahse langin nasa taka beih let nan tawh avangin an sut leh ta a nih kha. Sutna lehkha pawh an rawn dah leh kha. Zaninah hian kan hriat tur chu thimin khawvel hi a tuam a, thimin khawvel chu sawi loh kohhran a luhchilh tawh. Nikum September kum khan hmeichhia mipa a inlet a awmzia chu hmeichhe ser zawng zawng kha a hnute khang zawng zawng kha a zai thlak tir a paih tir vek a, mipa ser ang kha a inbel luih tir a nih chu. Hrethiam em? Mipa ah biological male ah a insiam a nih chu. Chutiang mihring herh mahni pian hmung leh hmang pian hmang pangai pawm thei lova mi pahnih tum tlat hmeichhia siam ni si kha USA a Lutheran Evangelical Church chuan an Bishop an puithiam ah an ordain a nih chu mawle. Aw, chuai herh chu in la hre leh duh em? Mahni lawkah USA state pakhatah chuanin eng nge an tih? After school Satan's club an ti a nih chu. Setana pawl, Setana fellowship ah tel turin sikul naupang an sawm a nih chu. Setana hian maw inthup a tum tawh lo. A ruh lang rawt rawtin a ngial a nganin a inpho lang tawh a. Maw Setana kohhran hi maw USA a sakhuana pawl hrang hrang zinga pakhatah sawrkharin a pawm tawh tih in hria em? The Church of Satan hi maw USA ah chuan an in register thlap Christian pawl hrang hrang angin biakin te an nei cross letling an hmang mahni lawkah pawh mahni lawk te ka tih nimin piah lawk aniang chu Mizo tlangval pakhat kan in kan kawtah khan enge tih ka hrelo leather jacket dum a ha a a hnungah hian cross letling a inziak tih pala hak hi ka ring lo reng reng. Kristian ramah hian Kross kha khatiang kha ni lo tih kha hre tur khawp chuanin a bo lo turah ka ngai. Chuvangin a ti palh lo. A awmzia hria. Hre chungin a ha. Kan hre thiam em? Ual au takin Setana lama tang te hian an tang a ni tih hi an tarlan a ngai tawh a. Tarlang turin Setana pawh hian a nawrna tawh a ni. A hmanrua te zaithiam ho reng reng hi en ula, an video siam reng reng hi a satanic tawp. Mi mawl ber pawhin a a hai theih loh turin a thim a ni. A sual hlawm tawp tiraw? That der pawh an tum tawh lo. An nihna ang khawl khawlin a lang tawh a chhan chu Setana hian hun tlem te a neih tawh avangin a zia hi thup a tum tawh lova, tarlan a tum tawh zawk a ni. Ka unauteu chung karah chuanin Lalpa ropuina chu mite chungah rawn eng mawlh rawh se. Pathian tel lo chuan he hun thim hi tawn tlang ngaihna awm lo. Chu khawvelah chuan naupang te te an lo la piang leh ta nghal a. Pathian venhimna leh kaihhruaina khawng tak nen loh chuan Pathian ramah hian kan hruai ngut ange maw? Sualin a chuh nat tawh zia hi keini naupan lai te chuanin Kan hriat chin a kha, kan sual hriat chin a kha chu a la hla lutuk. Maw? Phone ah duh duh kan la en thei ve lo kan hun lai chuan. Film tha lo en tur chuan cinema hall pan a ngaih kha in la hria nge tawh aw. Mahse tunah chuan cinema hall pawh ngai tawh lo. Naupang te in khawvel a thil bawlhhlawh zawng zawng hi phone te reuh te ah hian a duh tawk in a hmet chhuak thei tawh. Chu phone chu nu leh pa ten an hriat loh vang hi chu ka ring lo. Naupang kut an dah ngam. An huai ka ti dawn nge an mawl ka ti dawn ka sawi thiam lo. An hmangaih lo tih hi chu ka chiang. Ka chiang em aw? I fai hua. Phone kha i pe tawp a nih chuan i hua. Enge chhan? Chu phone kal tlang chuanin thil duk dak lo mipat hmeichhiatna thlengin an tum vang ni loin an her chhuak thei. An melh vawi khatnaah an kaw chhungah hurna ramhuai lut thei. Chu chuan an duh maw duh lo maw hurna pe. Naupangah chutiang a theih dawn ami? I uar mah mah lo maw min tih takin Lungleiah mipa kum 13 miin mipa naupang kum 7 mi a pawng sual. Le, har rawh le. Kum 13 miin pawng sual duhna kha khawi atangin a neih? Khawi atang nge a neih? Thil en atangin a ni. Chuan in naupang te, in fa te, aw, ding leh vei pawh hre lo te kuta he thil in dah ringawt hi in hmangaih lo ka ti tlat. A hlauhawmzia in hria. Puitling pawn in thunun thei lo ania phone hi. Naupang kha engtinge thunun tura in beisei. Hrethiam em? Phone in puitling pawh thunun in lo awm i tunlai khawvelah chuan chhungkua kan kal khawm a, kan thu a, hello kan tia tawh a bak chu kheuh melh melh tumah inkawm kan tum tawh lo tiraw. Kan thu khawm hi phone kan kawm vek. Chhungkuang pawhin inpawl hlei thei tawh lo a nih chu. Chuvangin zaninah hian kan hriat tur chu hun thim tak helai i saizia ka sawi hi kan dai mek. Tin, hei hi hre bawk ang u, a aiin a la thim dawn. A la thim dawn chauh. Nakinah chuan maw mi maksak tak tak hi mihring zingah hian an lo la cheng anga maw chala mit nei te hi pangai pawm hun a la ni dawn nih chu maw sakei anga ha ui ngho sei pui pui nei mi pangai anga po pawm hun a la thleng dawn nih chu aw pian hmang reng reng ah pawh mihring pangai ni lo ni tih hi pangai pawm hun a la thleng dawn a nih chu engvangin maw Hollywood hian pawm theihna turin theih tawpin ṭan a la mek X-Men te super hero te in hria tiraw Heng zawng zawng hi naupang ten an ngaisang em? Iron Man, Superman an ngaisang em? Batman heng ho hi Spiderman an ngaisang em? An costume lei an dil an an ngen thin em? Maw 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 an ti thin em? Engvangin maw a chhan chu kha rau khan a man tan tawh a nih chu. Chuvangin khatiang anga mihring pangngai in a tih thei lo ti thei, mihring pian phung pangngai pu lo ho hi tunah pawh hian US sawrkar chuanin a rukin a siam mek. Mihring chi leh ran chi chawhpawlhin chimeras kan tih te in siam chhuak mek. Hei X-Men tih te in hria maw? In hre lo a nih pawn lo en ro u. Aw, heng te hi an siam chhuak mek a ni rukin. Nakinah chuan a ruk a ni dawn lo. Mihring leh chinghne inchawhpawlh awmzia chu chinghne lu nei. Mahse nghawnga chin hnuai lampang chu mipa ngaithlap mihring taksa pu si. Hman em aw? Chinghnia anga rim hriatna, ui anga rim hriatna chak lutuk nei. Rim hmanga mihring chhui chat chat thei. Aw. Thawm nei miah lo mihring bei thut thei. Mihring ai chak si, mihring ai fing si. Maw? Chung ang te chu nakinah chuanin khawvel lalram, khawvel sipai huaisen an la ni dawn nih chu. Mihring pangai hi tih danglamin an awm mek. China chuan chu chu thup a tum lo. WION chuanin news agency a ni a, chu chuanin a rawn ti chhuak a. China hian PLA, People's Liberation Army an tih, China sipai pawl tihna a ni a. Chung chu an DNA, an mihring mihrinna kha an ti danglam mek. Super soldier, mihring pangai aia chak zawk, fing zawk, Mut pawh mamawh loh turin tunah hian buatsaih an tum mek. Kap hlum rawn tih chuan an nu ngei pawh ni sela, khawngaihna tel miah lo a kap hlum thei sipai an duh tlat. Khawngaihna mihringin a kan neih zawng zawng hi lak kian dan an ngaihtuah mek mithiam te hian. Chuan khawvel hi maw a thim telh telh dawn tih lo hria ang che. A thim telh telh dawn. Hei Zoram chungchangah pawh hian lut leh ta ila thim a lo thleng dawn kan ti thin. China ho an rawn luh hunah hian inhriat tur chu maw hei thenkhat tam tak chuanin a an sat anga ni mai le te an ti ringawt a maw sipai pangai khan rawn ti lut dawn lo a ni maw chung chu kan hriat angai sipai pangai leh pangai lo pawh chuvangin chung ho chu mihring pangai pawh ni lo te an ni dawn a nih chu. Chung chu engtin nge hmachhawn tak ang le? Mihring tha pangai an pu dawn lo. Ramsa thil tih theihna nen super soldiers kan tih ang chi hi. Chung awmzia i hriat thiam duh chuan maw Universal Soldier tih film te kha lo en rawh. Film en kan inzirtir a ni lo ania. An thil tum hi Hollywood movie hmang hianin an tarlang lawk thin. In hrethiam em? Khang kha maw an ti daih tawh. Mahse khawvel mipui mimir hmaa an chhuah zalen hmain kan thluak min suksak phawt pangai kan pawm thei na ni hre thiam em? X-Men khatiang maksak deuh deuh en reng reng pawh ransa hmul ang nei aw khatiang pawl deuh dum deuh khatiang ang chi te tu tu vun rawng mah hi pawlin a dum lo a ni tiraw. Mahse khang kha mi pangai ang an pawm theihna turin khawngaih thla la zawngin heng film ah hian an tarlang zel. Lo en reng mah ro. Mihring thluak sukna a ni a, an thil tum heng thil maksak tak tak an siam te pangaia kan pawm theihna tur hian kan thluak min suksak nan Hollywood hi hmanrua an hmang mek a nih chu. Chu chu thim chi khat a ni leh a nih chu. Chuvain Noah hun lai thil thleng sermon ah pawh khan ka sawi tawh rawh. Noah hun lai chuan enge lo thleng? Vantirhkoh ten hmeichhia ten pawla hmanlai mi chak mi huaisen lo piang a ni. Hmanlai milai, milian maw Nephilim, giants kan tih ho khan lo piang a nih chu. Chung chu hring ei an ni, mihring san ei thin. Maw? Red Indian ho in chung ho chungchang chu an oral tradition an tih, pi pu te thu hlan chhawnah khan tun thlengin an la vawng tha. Maw? An hlau lutuk an pi leh pu te khan. Chuvangin tlema misual deuh leh khatiang kha chu pawn an tawn a, chung ho ei atan chuan an dah thin a nih chu. A chuan khang hun lai piang leh khang hun lai mihring tan khan khang kha thawn thu a ni lo, a taka an nitin thil tawn a nih avangin maw an hlau lutuk. Mahse tunah chuan khatiang kha hmuh tur a awm tawh lo i kan tia, amaherawh chu an la awm a ni tih kha kan sawi leh duh a nih chu an la awm reng. Kandahar Giant an tih, Giant of Kandahar an tih te kha a tak a ni. A kap hlumtute zinga tel ngeiin chu chu sawi tlat. A thianpa kha a feiin khing khatin a thil tlang pawp a khai le le mai ni. Patling hi maw khing khata khai le le tur chuan tin pate ni lo, sa pachal kg za chuang a ni. Khing khata hetia pir nawlh thei nih chuanin a chak dan tur kha chhut mai rawh. Tharung a beih chi ni lo heng ho hi. Silai paruka a khabe an kah darh vek hnuah khan a thi chauh. Chung ang thil te chu sipai ten a takin an hmachhawn a, khawi atanga rawn awm nge an hre lo. Fit 12 atanga fit 14 sang a ni a, a sek lutuk. Hei tisa nem a pu ve lo ni chu khawng chah mai ni, rim chhe lutuk sahring ei an nih avang khan helicopter a chutiang ruang hlawm nghal tu chuanin a rih zawng pawh a hria, kg zanga a ni. Min hrethiam em? Fit 12 atanga 14 sang kg zanga Maw, thahrui hlawm kha mihring tharum atanga beih chi ni lo hrim hrim tih hi kan hriat a ngai a ni. Chung ang thil ka ti ang, mihring pawh ni lo khang kha, chung ang thil te chu Noah hun laiin an lo awm thin a, tui letah Lalpan a ti boral a, mahse tun hun hnuhnungah hian an awm leh dawn tih hi Lali chuan a sawi lawk tlat. Thim awmzia hre tur chuan maw kha kha kan hriat a ngai tlat. Mihring rilru suah sual zia te hi tunah hian a rapthlak a ni. Tin, chumi belhchhah tur chuanin computer, computer an ti a, tunah hian computer thluak nen siam chan tawh tiin hria tiraw. USA ah chuan maw mihring rawih ai chuanin computer thluak neih rawih hi a man hla zawk an ti a. Chuvangin motor lian pui pui truck kan tih ang chi te hi computer in an khalh tawh a nih chu. AI an ti a, artificial intelligence. Chu pawh chu weak AI an ti a nih chu. Computer thluak nei chak lo chi, a chak lo ber chi pawn motor khalh thei a nih chuan a chak chi chu ngaihtuah rawh le. Chu aia chak intermediate level AI chuan mihring thluak a pha. A phak dan chu Garry Kasparov an tih kha chess champion a ni maw? Khawvelah chuanin chess ah chuanin champion a ni. Chu chu computer thluak nen a hne a nih chu. Tin chu ai chak chu tunah hian Quantum leap a kal, a chakna a hriatna hi chu computer chuanin a second telin a tipung zel a nih chu. Awmzia chu maw mihring thluak a khum tawh dawn kha kha chuan. Chu chu mithiam Elon Musk-a te chuan an hrethiam a, khatiang khan siam chhuak a nih chuan mihring hian kan chelh dawn lo. A awmzia chu mihring hawi her mi chi hrang hrang che zia leh an thluak kalphung, behavioral patterns kan tih te, engtiang miin chutiang chuan ti ta se leh engtinge mihring in an ti ang, khang zawng zawng kha computer thluak nei khan a zir char char a zir char char a. Chung a zirna atang chuan a thiamna leh finna leh hriatna kha tipung zel a tipung zel a tipung zel a tipung zel a maw? Khawl a nih avang khan a tipung zel thei a nih chu. Chung chu nakinah chuan mihring zawng zawng chet khalh turin kha finna kha hmang tawh dawn a nih chu. Entirnan chu computer chuan chutiang chuan a tih chuan chutiang chuan in tihchhiat ka tum ang pawh ti ila tihchhiat i tum dana kha i rel hmain i chetpui hmain a hriat khalh dawn che tihna a nih chu. I hrethiam em? Terminator movie Arnold Schwarzenegger channa te hi in hmu tawh tiraw? Computer thluak nen khawvel a tihchhiatna chungchang a nih kha. Matrix te in en tawh tiraw? Ka ngaw rawh ka chang tlat. Matrix tun hnai lawkah khan Ecto Life tih advertisement kha rawn chhuak a tiraw? In en tawh em Ecto Life chu? In la en lo tiraw? Google ula E C T O L I F E aw Ecto Life a nia. Chumi ah chuanin nu Chhul chhunga nausên ina insiam puitlinna tur atana a mawh zawng zawnga chu test tube an tih, laboratory maw experiment an tihna hmun angah hian chutiangah chuan a siam theih tawh an ti nih chu. Laboratory pakhatah hian kum khat chhungin nausên sing thum kan siam chhuak thei an ti. Nun neitu pek nge Pathian pek a ni. Khawl hmang an siam chhuak a nih chuan Pathian hian a thawk khum ka ring lo. Engin nge luah tang? I hrethiam em? Engin nge luah tang? Ramhuai bakin a luah dawn lo. Ramhuai aw chuan maw chutah chuanin elite package awm a nih chu E-L-I-T-E elite tih awmzia chu mi hausa tawn taw sum ngah Ṭen ṭawn sum a buai lo ho tan chumi package chuan dah a nih chu. Chumi awmzia chu i fa kha entir nan an nu leh pa te kha mihang lo ni ta sela, mihang sam kir hnar phek lo ni ta sela, an fa chu hnar zum, mingo, mit pawl, sam buang an duh a nih chuan khang zawng zawng kha an thlan sak thei vek. A rapthlak a ni aw. Ectolife hian maw zahna pawh nei lovin hei thil maksak ang pawh a ngai lo. I fa, i chi atanga kan siam tur kha entir nan tunah inchhungkua khan i zunthlum vei history awm a nih chuan a chhan chu pi leh pu te atanga zunthlum vei an awm chuanin thlah te zelah hian zunthlum veina chance a sang khan hrethiam vek erawh kha kha chu aw khatiang hrang hranga kha ti hian kan chep chat anga kan paih daih dawn alawm an ti nih chu. Chu chu CRISPR, CRISPR technology an ti a ni. CRISPR ten set te hi maw chumi hmang chuanin i gene pool awmzia chu i pi leh pu te i nu leh pa te atanga i cancer natna vei theihna chance ti sangtu gene te kha an paihsak thei che nih chu. Cancer i vei theihna chance kha an hleh thlak sak thei che nih chu. Mahse maw chulai takah chuanin enge chu chu a nih leh a pawi em em na tha ni lawm mi i tih takin Pathian in a siam dan che hi Pathian anpui nihna chu a ni. Chu chu chhe te a i tih ding danglam pawh khan Pathian nih i tum. Pathian nih tum reng reng hi Lucifer a ni. Lucifer atanga chhuak a ni. Satan atanga chhuak a ni. Chu chu Pathian in hrem lovin a chhuah dawn lo. Chuvain heng ho hian fa neih maw pai buai a ngai lo. I chi kha min pe la, kan lak changkang lutuk ah hian maw nausen chu thla khaw chhungin kan siam sak fel thei der che alawm. Chuan i vil duh a nih chuan i phone app atang khan i vil thei. Maw computer thluak eng nei hmang khan hetah eng emaw nih i vuang a, maw hetah i nausen awm a kha a lungphu te i hre thei vek alawm. Phone app hmangin kan changkang tawh lutuk an ti. I nausen in a mamawh zawng zawng, chi tha zawng zawng kha chu hetah a laiah hian thil siam sa awm vek a chu chu kan supply char char dawn engmah tla cham dawn lo. Boruak a mamawh nih chuan kan pe ang, tui chenna tur a mamawh chu chu pawh chu kan pe ang, lai hrui thleng kan vuah sak dawn alawm an ti. Lem vek lem vek. Mahse i chi hmangin an siam ang chu chu. Chung ang chu maw an lo la piang dawn a ni tih hi. Hetiang thil a rawn chhuah hma daih hian Lalpan a zawl nei hmangin a puang lawk daih. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zan in thil pakhat ka sawi duh. Pathian zawl nei te hi maw Pathian in thil lo thleng tur nakin a lo thleng tur a hmuh lawk tir thin avangin a hun lai chuan mi a ti an hlawh zel. Tuman mi fing min ti ngai lo. Mahse hun a lo kal zel a Lalpa thu hi thil tih nei lovin a hnenah kir ngai si lo va, a lo hlen zel si a. Mak tih leh boral hi tam tak chuan an rual thin a ni. Israel te khanin Pathianin a mite an sual avanga hrem tur a sawi lawk a, tuman a nawi lo, mahse rawn thleng tho. Messia lo pian a thih tur thu a sawi lawk a, tuman a nawi lo, a thleng tho. A lo kal leh dawn a ti a, a nawi chuang lo, mahse rawn kal dawn tho. Ro ro a la rel dawn tiin min hrilh a, tuman a nawi lo, mahse la rel dawn tho. Kan hrethiam em heng hi? Chuan zaninah hian maw Pathian thu hi en la, i nun en la, chhandamtu hmuak turin i inpe em tih hi in enfiah ang che. A bak Isaiah bung sawmruk hi chu malsawmna chu Jerusalem thar chu Pathianina a chenchilh tawh avanga ram tinina sumdawnna hmunpui atan an hman tur leh a tlawn an tlawn siak tur thu sawina a ni. Chu chu Zoramin reilo te chu kan tem ve ang kan tih tawh kha. Mahse helaiah hian ka sawi loh thei lo leh zaninah pawh hian ka sawi uar leh duh chu Zoram thar beisei si a, mihring hlui ral tum si lo ho hian an hmu dawn chuang lo. Ka sawi nawn leng aw. Zoram thar tih a kur duah a sawi a, hlimpuia lawmpuia thlir a tlum te thlir thlir ho, mahse mihring hlui ralna kal tlang duh si lo ho hian an hmu dawn chuang lo. Chu chu chiang rawh se. Chuvangin hei hi a thleng dawn em thleng dawn e. Aw. Mizoram hmar lampang hi khar a ni a, nakinah chuanin Great Wall of China ang hianin Mizoram hi hualin awm dawn nih chu. Chhim lampang Bay of Bengal khu aw trade route ber sumdawnna lawng rawn luhna tur a ni. Aw a nih leh nge Mizoram hian kan neih black gold an tih crude oil kan nei. Aw tui alh thei hi kan lei hnuaiah hian maw a khain a khat. Chu chu satellite atanga picture an lak hi min ka hmu tawh a nih chu. Hei hi zel din a ni lo. Aw an prove vek tawh a, Mizoram phei chu a vaiin aw tui alh thei chungah hian kan lang chu chu hriat tur aw. A tam lutuk khi Russia te France te pawhin an hria a, siah chhuan tum a mahse langin kan ram chhang chheng chhe lutuk hi lehlamah chuan Lalpan min venhim na a ni. Phaizawl diai duai chu ni se e. An rawn min rawn rawkna hi rei tawng. Indian Oil hian sia chhuan tum a, an ril bit a bung tawp tawp a, maw an EE te nat lawk pawh nei loin an thi tawp tawp. Engvang nge hrem? Heng heng hi maw mi duhawm kutah hian Lalpan pek a phal dawn lo. Se. Engkima a thu awi Beram pu tha te kutah Lalpan a dah dawn. Charinai ka sawi duh chu maw thim ringawt hi i en lo ang u. He Zoram tana Pathian ruahmanna hi ropui lutuk. Chu chu ni he bung sawmruka sawi chu. A chip chiar khan lo chhiar rawh. Tuna kulh ka sawi te pawh kha maw bung sawmrukah hian a inziak vek. I kulh bang te chu midangin an sak sak ang che ti daih. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan sa dawn lo heng hi. Maw kulh bang thlengin a sawi vek. Lo chhiar rawh aw. In chhiar khan a chiang. Ka chhiar sak ai cheu chuan. Chuvangin lawng te chuan rawn kal anga an sumdawn an merchandise a ti an ro tha tha te kha maw kan ro nen khan kan inthleng tawh dawn a nih chu tih ang khanin thil a kal chho vang a. Chung hunah chuan Pathian thu kan awih tawh dawn avang leh Lalpa ṭih mite chauh chu hunah chuan an awm tawh dawn avangin Pathian thu kan awihna chu hnam tinin an hmu anga Keimahni avangin Pathian an chawi mawi tawh dawn a ni. Tuna Zoramah hi chuan maw Mizo te hian Pathian hming kan sawi chhia. Ka chuan kan sawi chhe lo. Mahse kan nunin kan thai chhia. Kan inkhawm tlut tlut a, kan ei ru tlut tlut bawk. Pathian fakin kan lam tlut tlut a, thenawmte rel kan bang chuang lo. Maw? Biakinah chuan nalh takin kan inche kan inkhawm a, lem kan chang thiam lutuk. Hur kan bang chuang si lo. Phone leh a ruka kan khawsak zan zawng zawng hi sawi pawh zahthlak a ni. Putar pui pui mahni tu rual pawl pawl nuam tih pawh ni lo, hrat bansan hlei thei lo. Mahni tu ngei tung tawng nulh te a tunu pawh inzuar a nih chu. Amah paw'n a tu ang rual lek lek kha pawl thin a nih chu. Room khat an inhmu mai chu an hrilh hai khawp mai. Thil sual ti ve ve kha chu inzilh tur an awm chuang lo. Tiraw? Chuvain kha kha ni chhungkaw keh chhia chu. Pathian ṭih lo chhungkua chu a keh chhe ṭhin. Zaninah hian Lalpa i ṭih ang u. Ho Lalpa hnenah i kir leh ang u. Pathianin min tih boral hi a chak lo a nia aw. Khawngaih thei tak a ni. Hmangaihna khat Pathian a ni. Mahse langin a lam kan hawi loh chuan, kan inlam let loh chuanin a rawngbâwl duh lo ram leh hnam chu a la ti boral dawn si ti tlat. Chuvangin tih boral a kan awm hma hian haw u, Lalpa hnenah i inlam let leh ang u. Lalpan thu malsawm rawh se. Rem vek se rawh. Keimah min deng dup tu nia. Chuvang chuanin a helai hianin a rawn chiang chho viau tho na chu mahse ih nge. U ber hi speaker ber hi youtube lamah te kan nupa in thusawi te kan ngaithla ngun a, nangmah ka ngei atang hianin chiang leh zualin hria ila ka duh a, chuanin Philippi bungthum chang 12 atang hianin ania ih ilo keimah ah hrim hrim a min rawn man tu chu min rawn deng tu chu Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tih leh helaiah Ṭal ṭal, tiam chin lam pan chu ka pan ṭal ṭal a ni rawn tih lai hi hemi chho vel hi maw eh ka pan ṭal ṭal a ni bung saw bung thum chang 12 aṭanga 14 hianin i keimah ah hian thu tam tak hi rawn sawi a ni i a zawng zawng hianin hei Fa pali ka nei a, a zawng zawng hianin duh thin mai lah a harsa ve thin a ni chu. Mahse chutih lai chuanin hei hianin min deng nasia, keimah a a thlen dan anga hi a fiah leh tur, a ai nasa leh zual a fiah tur hianin min hrilh thei ngeiin ka hria a, chu chu zaninah ka rawn zawh duh che leh chhanna nangmah ah Lalpan min dahsak dawnin ka hria. Aw kha kha ni rawh se. Ale. Philippi bungthum 12 atanga 14 a hi dam chhan dik tiin dah ta ila. Chu chuanin a hrilhfiah deuh berin ka ring a. Hmu tawh reng in ti ka ni lova a ti awmzia chu. Lal Isua tan khanin khawvela ropuina leh mawina zawng zawng, nihna leh sanna zawng zawnga kha hnawm hneah ngaiin chung zawng zawng ai chuan Lal Isua kha thlang tawh mah sela, khami-a a inpumpekna avang khan Tirhkoh Paula khanin Pathian ina Damaska khawdai pawna kei misuala kohhran te ti duhdahtu, a mite tihhlumna tih remtitu, mantirtu, Min kai harh hi, min kaih harhna chan chhan hi ka hrethiam vek bik lo tihna a nih chu. Hmu tawh rengin ti ka ni lo a tih awmzia chu. Chu chuan eng nge min zirtir? Thlarau Thianghlim hian eng ang pawhin min khawihin hriatna ril tak tak pawh min hriattir mahsela hria in tih loh tur. Chapo na laka i ve inhimna a ni hei. Chuan Tirhkoh Paula kha a tawp thlenga Pathian mi ropui a nihna chhana chu Krista rilru put vang a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Chu chu Philippi bung hnih chang nga ah khan a sawi fiah tawh a, he rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni awm rawh se tih a ni. Enge chu rilru chu? Inngaihtlawmna a ni. Aw, a inngaitlawm a, a ti. Kan chhiar zel chuan chu em hmu tawh reng in ti ka ni lo a ti awmzia chu Pathian tan hian a zawng zawng hlanin a eng eng nge ka tana hlawkna tur zawng zawng kha chan fai vekin la Lisuai buaipui ber a ni mah ila Pathianin min man chhan min koh chhuah chhan hi ka hrethiam vek bik lo. Famkim tawh reng intih pawh ka ni hek lo a ti. A kei Paula chuan ka hrethiam vek tawh alawm, ka ti reng reng lo a ti. Pathian khawngaihna a chana kha a la hrethiam bik lo a nih chu. Pathianin a koh chhan leh a nun a tih a tum leh amah kal tlang a tih a tum a kha ka hrethiam vek bik lo tihna a nih chu. Chu rilru chu put reng hi a van pawimawh em? A chhan chu hria emaw kan intih tawh chuan kan chapo tawh a. Kan chapo tawh chuan kan chhang tawh lo va, kan chhan loh chuan maw hnung tawlh zawngin kan kir ngei ngei tawh. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawikhat chu Lalpa enga ti nge mi thenkhat hian hma an sawn tawh ngai loh, enga ti nge an chhan theih tawh loh tiin zawhna ka zawt a nih chu. Hria an intih vang a ni. Mi in hria intih tawh chuan eng emaw zir belh chuan ang le. Mi in thu tha tak pawh sawi sela ka hriat hnu. In ngaithla fo em chu tiang chu. Khang te chu kan che pa ek pek hnu an ti. Hmanah hmanah kan dai daih tawh. Nang ni in rawn ti ve dek dek a an ti thin te ro. Mi chapo chhang tawh lo, rah chhuah tawh lo nun a nih kha. Awt reng reng suh u, dah sang reng reng suh u. Pathian mi ropui te hi maw an in duh khawp ngai lo asin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmu tawh reng an in ti ngai lo, famkim an in ti ngai lo. Lal Isua hriat chak hian an tui hal deuh deuh a, an ril hi a ṭam deuh deuh a, hriat chian leh zual che ka dun ti zawk ṭhin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Krista mi man chhan chu ka man thei dah alawm a tiin a um in ka um zawk a ni. Lalpa kei misual hi engati nge i khawngaihna ka chunga i lantir le a ti thin a nih chu. Kei kohhran ti duh dan tu hi engati nge maw heti taka min hman duh le? Enge tum i neih? Enge i mi man chhan tiin tirhkoh Paula chuan chu Krista ina a man chhan chu buaipui ber a nei thin tihna a ni. Keini pawh chu chu buaipui ber a ni ang u. Krista mi man chhan, a chhan chu tuman Pathian kan thlang lo, Pathianin min thlang hmasa thin. Nangnin min thlang lo a ti, keiman ka thlang cheu ti a ni, Lalpa chu fakher awm rawh se. A mi man chhan hi hriat fiah tumin i um ve ang u. Lalpa i khawngaihna min chan tih a chhan chu maw dik tak chuan pian tharna hi maw hriat tamna avanga thleng a ni lo va. Pathian khawngaih thil thlawn pek a ni. Bible hi chhiar chhiar mai ila thlarau thianghlim in a ti nun lova, kan thlarau mit a ti men si lo chuan maw hriatna punga kan chapo ting mai a, kan bo tel tel mai a ni. Mahse thlarau thianghlim in chang khat a rawn ti nun chuan chu chang chuan min at a, chu chang chuan in misual ka nih zia mi rawn hriat tir a, amah mamawhna nunah min hruai lut thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan zaninah hian induh khawp ngai suh tih hi ka chah duh che a nih chu. Induh khawp ngai suh. Lalpa, kei misual, kei chhangchhe nu min thlang ve hi nga ta nge maw min tih ve le? I Lalramah hian eng nge maw ka tih ve dawn le? tiin zawt ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hriat tir em em ang che. A hriat tir zual zel ang che. Nitin chu chu zawt la, um rawh, a um in um rawh. Buaipui tu dang awm lo. Unau te u manah ka inngai lo ti. A lehkha thawn te i chhiar ila maw? Pathian in a kohna zawn kha a chiang a ni aw tirhkoh Paula kha. Zentel te hnena tirhkoh ni tura Lalpa koh a nih zia kha in hria. Tirhkoh ni tura Lal Isua ruat a nih zia in hria. Ka chanchin tha te ti a chhan chu chanchin tha kha tu maw hrilh a hrilh chhawng lo. Lal Isua ngeiin a direct a mimala hrilh a kha a sawi thin a nih chu. Chuan ka chanchin tha ti kher a ni tih ko Paula hian My Gospel a ti thin a ni. Krista unau te umanah kha inngai lo, mahse maw khatiang khan Zentel te hnena tirhkoh ni tura Lalpa bel ruat a ni tih hre chiang mahse langin ka la man vek bik vek bik lo tihna a nih chu. Ka la man vek bik lo. Amah chu he thil pakhat hi ka ti thin a ti ta a nih chu. Hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, a va pawimawh em tiraw? Kan nun hluiah hian theihnghilh ngai hi a van tam em? Kan lo sual tawhna zawng zawng te, Pathian rilru kan lo tihnatna zawng zawng te, hmangaihtu ngaihsak lek lo a mahni nawmna leh mahni ropuina uma kan tlanna zawng zawng te, a pawi kan sawina leh a duhzawng kan tih lohna zawng zawng te hi a tam lutuk. Hnung lama awm thil te hi maw kan hriat reng chuan chung chuan hma lam pan thei loin min siam thin. Chumi umna kawnga a nun ti hnawk theitu a chinfel dana kha chang sawmpathumna hian a rawn sawi chho ta a nih chu. Sawmpahnih ah chuan a um thin a kha a sawi a, sawmpathumna ah chuanin chu a umna kawnga amah ti hnawk thei a chinfel dana chu a sawi ta a nih chu. Ka hre vek lo, mahse maw he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awmte chu theihnghilhin awmzia chu tirhkoh Paula kha pian thar hma chuan Damaska khawdai pawna tirhkohte thil tih bungkua inziaka kan hmu ang khan Lal Isua ina eng mak taka chhun thluk tawp a, Sawla, Sawla, enga tinge nangin mi tih duh dah ni? a tih khan Sawla mit chu a rawn var ta a nih kha tiraw? Lalpa tunge ni a tih? Lal Isua a lo hre lo reng reng. Isua i tih duh dah hi ka ni a ti nih chu. Chu Saul a mit chu a lo var a phul hi pang kha tla ta a nih kha tawh. A mit a lo var ta. Chumi hnuah chuan enge tih? Isua hnung a zui ta a nih kha. Lal Isua vangin a tuar ta a nih kha. Mahse a nun hlui khan a va han tibuai dawn em? A tihbuai chang hi a tamin a rinawm a ni tawh. Timothea hnena lehkha thawnah phei chuan maw? Krista kohhran ti duhdahtu ka nih avangin tirhkohte zingah pawh maw a te ber a hun lo anga piang ang ka ni a ti nih chu. Kha a nun hlui khan maw a ti hrehawm thin asin. Mahse tirhkoh Paula chuan enge zir tak? A nun hlui avanga sualin a rawn tih hrehawmna kha a chinfel dana chu theihnghilh a ni. A chhan chu miin a sual sim a Lalpa hnena Ngaihdam dil a inpumpek tawh chuan Lalpan a sual hi hre reng tawh lo. Jeremia bung 31 chang 32 ah te, An bawhchhiatna chu ka hre reng tawh lo ang. Psalm 103 chang 12 ah te, Kan bawhchhiatna chu chhak leh thlang a inhlat angin kan hnen ata dah sawn ta daih a tih te. Chuvangin a thisen chuanin kan sual zawng zawng a silfai tih te kan hmu ni tawh. Kan nun hlui a kan thil tih sual te hianin hma lam pan thei lo hian mahni inthiam lohna hmang ten min phuar fo thin. Chung chu theihnghilh a ngai. A dawt leh Lalpa rawng i bawl tawhna leh i lo tih that ve tawhna zawng zawng kha i theihnghilh a ngai bawk. Nichina kan sawi ang khan ti tawh nia inhriatna chapona hian chhang lo thei chhang thei lo hian min siam thei. Pathianin a lo kal tlang tawhna che leh midangte chhan chhuak tur leh khai chhuak tur a lo hman tawhna che hi i chen chilh reng chuan kan sawi fiah lawk ang e aw. I kal tan i mi in a Lalpan a tir che i va kal a, dam lo an awm a ni tih Thlarau Thianghlim in a hriat tir che mihring a hriat ngainawm lo reng reng. In inchhungah chutiang khatiang chuan awm em i ti a, a lo dik chat. Ka lo tawngtai a ti i tawngtai a, Lalpan thu a pek ang zelin chawp leh chin a lo dam ta nghal. Maw ti tha i va han inti dawn em? Tichuan chu in atang chuan i haw ta a, Pathian in a hman dan zawng zawng te, i Lalpan a tirh dan te, maw na nei an awm a ni tih i hriat miah lo Lalpan a hriat tir dan te in chhut let a. Tah chuan in chawp leh chilh an dam dan te in hmu bawk a, i i tihsa hi chuan maw khatiang kha a nuam hi ti em em a, khamiah khan chen reng a chak thin. Pathian in a hman dan zawng zawng che kha chhui let a. Mahse chu chuan chapona a hruai daih thei che. I chapo vaih chuan maw hre rawh, Pathian thlarau in a hawisan ang che. Ka thlarau in mi chapo chu do dal a, in ngaitlawm te rawh chu chawi sang thin a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau hruai a awm thin te inga tinge a hruai an awm thei tak loh, an chapo san vang a ni. Pathian in a hman tawhna hi an theihnghilh phal tlat lo. Pathian in a lo kal tlang tawhna khawngaihna avanga a hmanrua anga hmanna ah khan an cheng reng a. Chu chuan a ti chapo a, hmasawn thei lovin a siam thin. Chuvangin chu pawh chu theihnghilh hmak rawh. I kut ding lamin a tih chu i vei lamin hre suh se tih hi apply a ngai. Mi harsa i hmuh Lalpan pe rawh a ti, i pe cham reng suh se i rilruah khan i pe tih pawh hre tawh suh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tuma'n min tawngtai pui rawh a ti a, i tawngtai pui a, thlarau in a tan tih tak setin mittui tla zawih zawih in a tawngtai tir che a, a nunah chuan Lalpan hna thawk zui a, a rawn hrilh che a, lawmthu a rawn hrilh che a, ropuina chu Lalpa hnenah hlan la hre leh tawh suh. Pathianin a kal tlangna che kha chhinchhiah kil kel suh tihna a nih chu. I chhinchhiah kil kel chuan maw i cham reng anga, chapona puang piang thuai anga, chu chuan chhang thei lovin a siam ang che. Chhan mawh bawkah a tang thei a nih chu. Hnung lama thil awm te chu theihnghilhin hma lama thil awm te chu banin a ti. Chuvangin i tih tawh kha chu i tih zawh rual rualin ro nghal rawh se. Eng ang pawhin lo ti tha rawh, cham suh. A lehpek kha ngaihtuah nghal rawh. Lalpa enge min tih tir leh dawn? Lalpa khawi nge min tir leh dawn? Lalpa khawi nge ka kal leh dawn? Chet thatna cham reng hi nuam asin. A dik em? Thlarau boruak a rawn tlak that deuh a, an vir deuh chiai chiai a, namna chang te an awm phei chuan maw? E, thu a rawn thlen that phei chuan. Cham reng hi nuam deuh mai nia. Mahse cham miah loh tur. Theihnghilh hmak a, a lehpek a Lalpan min tirna tura kha kan ngaihtuah chhunzawm zeih daih kha a pawimawh lutuk. Rilru thunun a ngai nih chu. Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni tihah hi chuan sawi tur a tam lutuk a, pakhat te tein kan sawi ang. Krista Isua Pathian chung lam kohchhan kohna chungchang kan sawi dawn pawimawh lutuk. Pathianin a siam che, i pawm em chu chu? Mihring maiin thil kan siam hian chhan nei loin kan siam ngai lo tih kha i pawm leh bawk em? He dawhkan hi chaw ei nan siam a ni lo chiang tiraw? Drawing room a thingpui te emaw thil tul hun nan chauh a siam a ni. Cheimawi na a nih chu. A tel loh pawn a awm theih tho. Mahse chaw ei dawhkan hi chu pawimawh lutuk. Chaw kil nan a ni. Nitin a hman tur a ni tawp mai a ni. Hei hi chu mamawh chang a hman tur a ni. Pathian hian thil siam reng reng hian siam chhan a ni. Pahnihna, tum neiin a siam che. Pawimawh lutuk aw ziak rawh hei hi. Timothea lehkha thawnah phei chuanin bungbel Ngaihhlut tur mi leh ngaihhlut loh tur mi a awm, a ti. Bungbel zawng zawng i hman dan a inang vek lo, a ti ke em? Thenkhat chu chhehchhawl bungbel a awm. Nitin a hman uluk vak lem loh. Thenkhat chu khual tha thingpui hlui nan maw chaw hlui nan dinner set ah pawh thul khung hman that phal loh chhungkaw tan phei chuan hmang phal loh hrim hrim khual tha neih chauh a phawrh chi te an nei nih chu thenkhat phei chuan khual tha kha nei khan lutuk a an hmang lo hrim hrim Pathianin tum neiin a siam che bungbel ngaihhlut tur mi nge nih ngaihhlut loh tur chu chu nangmah ngei pawhin i hril thei nih chu amah chu Pathian ruat dan hi pawimawh ber. Bungbel zawngin sawi ang aw. Ngaihhlut ngaihhlut awm. Bungbel hlu lo. Kawlbawlh mai bel mai mai leh rangkachak bel chu a inhlut hleih deuh. Hman dan pawh inang lo ang. Solomon-a hun lai khanin bungbel rangkachak a siam kha chu Maw lal inah te temple ah te an dah thin. Kawlawbel emaw bel lei atanga siam mai mai kha chu miti nen an hung fur. Aw tui in tur dah nan ten an hmang a, umm insilna tui dah khawl nan ten an hmang a, nitin a hman chhehchhawl a nih chu. Tah chuan Pathian in tum neiin a siam che, eng atan nge a siam che kan hre lo, a siam tuin a hria. Chuan pathumnaah chuanin kohna chu eng nge? Pathian siam chhan hriat tum rawh. Pawimawh lutuk. Krista hi Isua Pathian chung lam koh chhan a ti tawh. Koh chhan a nei. Pathian hian maw mi a koh reng reng hian he pa eng atan nge maw ka tih dawn le a ti lo. Kohhran a tir kawh Paula leh Sila te thahnem ngai taka Pathian thu zirtir rawng an bawl mek laiin chu an awm mai mai lo nih chu. Kohhranah tangkai takin an active tawp. Mahse chutih lai chuan vawi tum khat chu chawnghe an tawngtai laiin chu chu tirhkohte thil tih bung 13 chang khatah a inziak a. Thlarau Thianghlim chuan Paula leh Sila chuan tana ka hnarua thawk turin min serh hran sak ro ti hmiah. Chuan tirhkoh dang an bula awmte khanin an chungah kut an nghat a, Lalpa ina koh chhan tilhlawhtling turin an release, an commission a nih chu. Kal ro le. Thlarau Thianghlim ina a ruat chhan che u thawk turin kan release cheu an ti nih chu. Aw, a kohhran a active loh ten an ti lo. Kan hrethiam em Kohhran kalphung tur chu? Thlarau Thianghlimin bel khat chu Kohhran awm chilh a, Kohhrana hna thawk turin a duh. Thenkhat erawh chu chhuak rawh a ti awm. Chhuak rawh tih khan ngawi rawh ka awm duh ti tlat sela hel hmang a ni daih. Kan hrethiam em? Aw Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathianin eng ti turin nge ruat che tih kha hriat chian tum rawh. Tam tak chuan maw Pathianin min kohchhan ai chuan mihringin a min beisei ni kan dah sang zawk. Mihring ti lawm ila Krista bawi ka ni lo ang. Galatia bung khat chang sawmah chuan enge inziak? Maw? Mihring ti lawm tum em mi ka nih? Ni ila Krista bawi ka ni lo ang. Maw? Ni ila emaw Krista bawi ka ni lo ang. Mihring ti lawm tum reng reng hi Krista bawi an ni ngai lo. Zere kan zir mek hi van pawimawh em tiraw? Krista Pathian chung lam koh chhan. Enge chu koh chhan chu hriat chian a tul em em na chhan. Chu koh chhan chauh lo chuan lawmman a nei lo. Mane maw? Rorel a nia maw? Lawmman chang miah lo tur vanram lut tur si hi kan awm teuh dawn. Pathianin a koh chhan pawh ngaihtuah lo. Mihring hmaizah kual bawr vela maw len tum ho piangthar tho si. Sual chuang miah lo. Khatiang kha kan tam dawn. Lawmman chang turin tlan rawh. Pathian tih lawm tum la, Isua kohna chhan che hi hriat chian tumin um rawh tir koh pawl ang hian. I hriat chian tawh chuan rinawm ang che. Va pawimawh em tiro. Mahni chu ka naute hnenah pawhin ka lo sawi a, Piangthar hlim chu Setana chuan nun hlui a kir turin a thlem thin. Zuin mi a nih chuan zu hmangin kir leh turin a thlem ang. Mipat hmeichhiatna nasa taka tlan a nih chuanin hurna hmangin a thlem ang. Mi duham ei ru thin a nih chuanin sum duhamna hmangin a rawn thlem ang. Chuta hlawhtling lo a nih chuan tihduhdahna leh harsatna hmangin tihhnual a tum ang. Chuta pawh chhel taka kal zel a nih chuan thlemna level dang leh chu Pathianin a koh chhan ni lo hmanga kaih pen a tum ang. Missionary ni tura koh kha evangelist nih chakna kha pe dawn tlat mai a nih chu. Evangelist ni tura koh a ni lo hrim hrim. Missionary turin kal rawh se. Maw? Mahse tute maw thu hrilha mi tam tak pungkhawma kha lo it ve deuh a niang chu. Thu hrilh theih te kha lo duh ta a nih chu. A kohna ni miah loah khan kal chuanin lawmman a nei dawn lo. Vanram a kai lo ang em? Kai e. Mahse lawmman erawh a chan vek ang. Chumi i hriatchhiam duh chuan i rorelna, chatuana rorelna vawi khatna tih YouTube a sermon kha i lo zawng chhuak dawn nia. Khatah khan infiah takin ka sawi a. Pathian siam chhan che hriat tum rawh. Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin tih laiah khan sawi leh ang aw. Enge tiam chin chu ziah kher ngai lo. Tiam chin chu maw? Pathianin khawvela i dam hun chhunga hi a tuk lawk vek. I awi ang chu chu. Thuhriltu bung thum chhiar rei i awi ang. Chang khat atang chang sawm pakhatah chuan pian hun a awm a ti, thih hun a awm a ti. I pian ni ruattu hian i thih ni pawh ruat. I hre lo, a hrilh dawn bawk lo che. Mahse langin i pian chhan kha i thih hma ngei a i tih hlawhtlin theih nan ṭan la rawh tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tiam chin lam pan tih awmzia chu Lalpan hetah a ko che entirna chum kum 40 nih khan a ko che a, i thih hun tur chu kum 68 ni ta sela, i kohna ti hlawhtling turin kum 28 che a nei. A bak dil belh pawh ni la Lalpan a ko haw dawn tho tho che. Eng hmangin a maw tal? Tirhkoh Paula khan chu a haw hun thleng chuan a hriat tir vek Lalpan. A hre vek. Timothy a thawn hnihna i lo chhiar rawh bung lihna ah chuanin kei chu tui anga no anga hlanin ka awm mek a ti. Aw, ka kal hun hnai tawh. Rinna chu ka vuan a intlanchiatna tha chu ka hlen tawh a ti. Chuan Timothy, maw, nang erawh chu engkimah fimkhur la hreawm tual la, chanchin tha hriltu lam hna ta thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Enge rawngbawlna kha hlen rawh. Pathianin a kohna che kha ti zo ang che, a ti. Zaninah hian maw ka sawi duh chu, Pathianin a kohna zawna kal si, hlen si lo hi kan tam lutuk. Vawikhat chu John Bevere sawi niin ka hria hei hi. Pastor pakhat hi a awm a, USA ah khuanin Kohhran ropui tak kha Lalpan a din tir ta a, building lian puiah mi tam tak an inkhawm thin a ni. Chutianga thu sawi lai chuanin tlar hnung lamah hian pa pakhat hi a tap a tap mai a, thu sawi hun chu inkhawm chhung zawng hian a tap. Lungchhe takin eng nge maw lung ngaih la le a ti a, mihring tak chuan va hnem a chak a nih chu. Mahse thlarau thianghlim hian min khap bet tlat a ti. Hnem hi phal miah lo a, zan thumna ni thumna khatia kan inkhawm hnuah khan thlarau thianghlim a phal ta a, inkhawm banah khan va kal la zawt rawh a ti ta a nih chu. Hriat chakna kha rei tawh bawk a, ka va kal nal nal a ti. Unaupa ka lo thlir thin che a, inkhawm hun chhung zawng hian i tap tluan parh zel a, engei lungngaihna engei harsatna min hrilh ta che ti a ni. Chutah chuan chu pain a sawi chu, tuna kohhran i din te, building design zawng zawng hi maw nang a pek hma chuan keimah min pe. He kohhran hi ka din tura Lalpa min pek a ni. Mahse bul ka tan a. Bul ka ṭan khan maw beihna ka tawk nasa lutuk kha ka beidawng ta, ka ṭhulhsan ta, ka kohna kha nangmah pe ta che a nih hi. I hrethiam em? Pathian hian a lalram hi maw i tel emaw i tel lo pawn a din dawn tho tho. I tih ṭhat peih lo vang khan a ram hian zauh hi a ṭhulh dawn chuang lo. Krista lalram chu a zau dawn tho. I tel dawn nge dawn lo tih kha chu nangmah khan in nghat. A kohna che hi i ti puitling peih lo a nih chuan chhuan lam siama i pam tul san a, i zuzi san a nih chuan midang a chher mai ang, midang a ko chhuak mai ang. Chuvangin Pathian sam siam chhan che hi hriat tum la. Tin a tawp berah chuanin tiam chin lam tih awmzia chu Lalpan tlan tura a tuksak che kha i hre lo, rinawm takin tlan zel rawh. Le! Khawvela ka dah chhan che tawp ta, lo haw tawh rawh a tih hun a thlen hunah khan a ni maw tia haw thei turin inchhirna nei miah loin tlan ang che. Inchhirna nei miah lo tur khawpin tlan na rawh Lalpa tan hian. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chatuanin awm dawn lo khe khawvelah hian awm hun chhung i nei. Kin ni thlen hunah chuan ko haw dawn che. Tiam chin lam chu panin a ti. Ka tlan ngat ngat a ni, a inthlah dah phal lo. Pathianin a tawk, Paula lo haw tawh rawh a tih hun hi a awm dawn tih a hria, tirhkoh Paula khan. Tiam chin finishing line a awm a ni tih a hria. Chumi piah lamah chuan eng ang pawn thahnem ngai Lalpa ka la cham duh rawng ka la bawl chak, khawvel awm hi a la tul asin ti mahsela Lalpa'n lo haw tawh rawh tih chuan haw ngai dawn tih a hriat avangin a inthlah dah ngai lo tihna a ni. Lalpa chu fakir awm rawh se. Kohna hriat ringawt avang hian kohna hi miin an ti hlawhtling vek lo. Chhe la ngai, Lalpa chu fakir awm rawh se. Pathianin a kohna zawn a i kal khan Setana'n a haw dawn che. Beihna i tawk nasa dawn. Beihna i tawh avang khan ringhlel suh. I kalna dik tihna a ni zawk. Lalpa chu fakir awm rawh se. Setana hian maw kohna zawn a kal te hi lawm hnawk a tih. Mahni duh dan dana hawi kual vel mai mai hi hnawk a ti pha lo. Mahni duh zawng zawng sawi ho hi hnawk a ti pha lo. Thlarau Thianghlim in sawi rawh tih a tih nun chauh sawi thin te hi erawh chu a ngaihmawh tawp. Lalpa chu fakir awm rawh se. Pathian ropui nan chauh zanin ah hian ka sawi dawn nih chu. Mel papa Setana hian maw vawi tam tak vawi khat pawh a ni lo. Ka haw lutuk che a rawn ti thin. Enge mi huat em em na chhan. Pathian thu bak awi ka tum lo. Hnawk min ti tawp. Mihring tih lawm ka tum ve lo hi hnawk a ti tawp. Mi mit mei ven ka tum ve miah lo hi hnawk min ti tawp. Mihring hlau lo a lal thu pek anga thu ka sawi thin avangin hnawk min ti tawp. Chuan min huat zia hi min hrilh thin. Min hrilh a ni ve mai. Tawk. Kei chuan ka Lalpa bak hi tih lawm ka tum lo. Nang pawh chutiang chuan lo tlan ve ang che. Lalpan thu malsawm rawh se. Pathian hma kunin tawngtai. Hallelujah kan Pa ropui leh thianghlim lei leh van lal ber ropuina leh chawimawiin te lalna leh thuneihna zawng zawng kan hlan a che. Krista Isua Pathian chung lam koh chhan lawmman hmu turin min ko ta sa sa. Lawmman chang ngei tura tlan turin min buatsaih ang che. Ding leh veia pen bona tur hi a va tam em! Setana hian kan panna zawng a hre ropui sia. Lalpa min rawn kheuh thin, min thlem thin. A chang chuan maw min pawt ngawng ngawng a, min au lawm lawm a. Ngaihtuahna bing mup mup khawpin min bei thin. Mahse maw Lalpa, i lam kan hawi tlat a. Kan vawn tlat che chuan nangin min hruai kai tho tho dawn. Zaninah hian chhel turin min buatsaih ang che. I mi koh chhan khawvel kan lo pian chhan hi hriat tuma chian tuma tlan tur te, Kan hriat chian hnu Lalpa chu kohna zawna chhel taka tlan tur te leh i mi koh chhan ti hlawhtling tur a tawp thleng a rinawm turin min buatsaih ang che. Lawmman changtute zinga tel kan duh e. Chutiang a nih theihna tur atan chuan Krista Isua Pathian chung lam koh chhan lawmman hmu tura Tiam chin lam pana tlan ve ngat ngat turin en tur dik tak Nazareth Isua Krista kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chauh chu thlir a. Mihring lam thlir lo turin nangin min buatsaih thar ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan dil a che.